Ni lo, a check a ni tawh sa zawk. A check ang hei dite an. Vawiin chu dite tih angin mapui kan ti ve lo a ni min ah. Hello guys. Hei eng zawk nge thak zawk a ti a, a thak zawk hei hi thak zawk a a thak lo zawk hi la mai ang a ti leh daih bawk sia. Heta hi Tia mawi bye bye amah hi kan thlah mek a nia mahse kan thlah lo ang. He ti mi order chhuah mai a lo ti Pu Ardian. Hei lui dungah nuam deuh hun kan hmang a. Ho hei kan picnic a helai hi wai wai kan chhum mek a hei chu chhun thil ei tur a nia artui kan chhum ta bawk a helai hi bawngsa a siamna tur a ni ta hei bawngsa hi warden a siam a keimah hi siam turin min tia mahse wardia a rawn lang a kei ai siam thiam a ni tih ka hriat avang chuan. Guardia lo siam mai la ka tia hei a lo siam dawn a helai hi artui kan chhum tawh bawk a helai hian kel check kan la nei a ni chu a hei tui dawl tawk chuanin helai hian mai an te kan la nei a. Ti zawng hi ka pi leh pu te vek an ni aw. Helai hi ti hian uai uai chhun thil ah kan ei phawt ang a. Hei lui hi kan zawh chho mek a maw. Aw. Helai hi pisa pui helai hian eirawng an lo bawl a maw eirawng an bawl mek a kei chu ka free hlauh a warden min lo chhawk vek a tiangah hian ka kal hup phurh thin ni chu maw a chhan chu hei tiang lung hi a nal ve thin a chu lo ah tui ah hian tui hrim hrim ah hian kal hi harsa a ni chu maw chuvang chuan ah ka hup phurh em em a mahse hei ka pi te ho hian lo kal rawh min ti ve tar tar bawk sia. Inzui ang e. Tilai tak hi chu rin ai takin tui a awm lutuk lova kan hmuh cheu ang e. Ei! Isa! Fimkhur rawh aw. Nuam chu nuam khawp mai. Gold kan zawng ve mai dawn tih ngah hi. Office ah kan en kan en a. Saw saw chu chuan te ah han chho hman a. Aw haw a va zau that hmel ve. Aw haw nawm hmel hle mai a tilai chu. Tihian tui hi helai hian a rawn luang a tihian helai atang hian a rawn luang bawk a helai atang hian a rawn luang bawk a nuam an ti em em mai ni maw engtlai hi engtlai chu haw tum lo tihian a mu char char dawn aw sarang e aw sarang te na aw thumbs up thumbs up A nuam em em a ni boruak a lum tawh lo maw tunah hian tlai lam pang her a ni tawh a kan rawn thlen hlim chu tlem chuan a lum ve deuh a amaherawhchu chu kan mamna chu in hmu thiam mai ang a ni sa vak lo a ni chu maw saw lai eirawng an bawlna lai tak leh pher kan pahna lai vel chu maw a lum lutuk lo a nuam ka cheng aw an thil tih pawizia kan hmu zo helai lungrem te helai hian mistiri tlak an ni maw an ni hi mistiri zawk ai ni lo e hei pi sangpui chuan a lungrem hi hliah a hlau ngawih ngawih a ni lang lo a hlau like zeuh la au tuang like Nge. No 20 han ti lo lo mai dawn mi. Kan pick fire ah hian kum 15 vel ka awm tawh tia maw i tui a luh ka na picnic ah hian. Min nam thlak tho i tum sia ka luh mai loh teng. A luh loh ka hlau a, kekawr tur ka lo pai thlap alawm. Set the temperature to lowest and keep windows open for a few seconds. This pushes out hot air faster, allowing the AC to cool the cabin faster and more efficiently. Here is a pro tip. Only open vents for seats where people are sitting to direct all cooling where it's needed most. As far as possible, keep the Yes! Mawi mawi kawk ang kawk ang. Hei kan hnung lamah hian an tlei hlawm lutuk ang aw. Kei saw lampangah sawn saw lampangah sawn ka va tei phui ang a ah lo en ve rawh. Saw lai sawn maw ah tui chenna tur nuam deuh mai a awm a zau deuh mai a awm a eh Nichingah khan kan buai lutuk a ka la ti hman lo a chuvang chuan tunah ka rawn ti lang a min lo en dawn a ni. Hei heng lai hi tui thuk lo a ni chu maw ka cheng ngam ve na nia cheng lai vel hi chu a tuh lo hei ngal ngal chin lek hi ni ta maw hei ngal chin lek hi ni ta chuan tiang lai hi chu ka chen ngam ve na a ni ta chuan saw lai saw nichinah rul thi kha a awm a a la awm turah chuan ngai la ka kah tawh kher lo ang a. Hei tiang lai te ka chen ngam na ni chu maw hei tiang lai tui rawn luang thlah te maw heng lai vel hi chu hei an nu dawn tih hriat reng hrethiam em hei a awmna bawr vel hi an nu dawn tih hi hriat a mahse hei tiang lai hi chu an nu lo ta maw awhaw hei thla la pui hi rawn zawm kan la lawk ang. Nichina ka sawi kha helai hi nia a nawm hmel tawp a tilai hi mahse kei chu ka chen ngam lo na ania tiang lai vel hi maw a chhan chu tiang hi chu ka ngam mai maw tiang tiang ah hi chu ka ngam mai tiang lai hi chu ka ngam lo maw ah a thuk dawn nge dawn loh tih pawh hriat loh kal hnaih vak chi pawh a ni lo va mahse a kal hnaih vak chi pawh a ni lo a han tih ah khan kal hnaih loh chi pawh a ni chuang lo va hei tiang lai tiang lai bawr vel atang chuan ka ti lang ngam a amaherawh chu a tuiah hian ka chhuk ngam lo a ni chu hei tiang hian a khuar pheuh pheuh a ni chu maw hei helai hi a ni ta helai hi a ni ta chuvang chuan a dangah pawh awm dawn tih hi hriat sa reng a ni kei. Tui cheng thiam lo tan chuan kal ve ngawt, chhuk thlak ve ngawt na chin lo a, chuvang chuan ka zuam vak lo a ni maw. A nawm hmel em em mai a ni. Ka pi in ti lai hmun hi a nuam a ti a mahse hei tia nachin kha chuan ti laiah hian ka rawn ding ngam lo a ni chu maw ti laiah hian. Chuvang chuan a tui hi thawk viau tur a ka ngai tuna kan en chiah khan khup chen tur a nih hmel a. Thuk lutuk lova hei tia ka en en chuan khup chen lek a nia ka cheng ngam tur ah ngai ang. Tihian la cheng char char mai a ni maw kei chu kekawr te ka nei lova ka cheng ve duh lo. dam chhung zawnga i sak hmel kan tawng tawh lo tur. I hlimthla leh i. Aw hei in hmuh chuan khua thim vek tawh a ni hei pawn lam pawh hmuh tur a awm tawh lo a a thim muk tawh a tour side an tih eng te ni loh hi chuan a lang thei dawn lo a chuan hei keini pawh chaw an ei kham deuh chiah a kan inseng fel a tih tur kan ti a bel vel te kan sil a bawlhhlawh ho kan nei zawng zawng kan hal a a hal theih loh chin chu kan hawl a motor hnungah kan dah a umm office ah bawlhhlawh pawh kan peng a tichuan kan haw dawn ni maw tihian office ah kan kal khawm leh vek ang a tlai tawh viau mahse office atang kan kal hrang vek dawn ni chu aw a thim em avangin ka lo lang thei lo maithei a min lo hrethiam mai dawn ni u an tha vek u. Hei office kan rawn thleng chiah a u duang bai aw hei an kal ve lo a ti hian an tel ve ti hian dariat a ri tep a dariat a ri tep tawh a office kan thleng chiah a ni ti hian in lam panin kan haw dawn a helaiah hian wardi a helaiah hian uma pawh a scooty in pu chuang ten midang zawng a thlah dawn a kei ka scooty nei hian hawng thlah vek ule.